ni tin I ui chua san chi ini chuan I ho huna in kota emo khoya emo alo ngak thin chem ti lo chik chin te in I chua san nuwa irim in chunga la chambang kha akiam tial tiala I ui chuan in chunga irim la chambang zat concentration level kha alo chin chia thina I chua san hun le ho hun bi alo hriat than viau to nu chuan ina irim chambang tlem le tam matang khan tun hi kapulo ho hun ani to ti a hre thei ta thin ani heiwang hian ani I lo ho ma de atanga kongkabula an lo nga to thin chani ui rim hriat na hi a that ba ka a chak tela fit sing ni kilometer ruk vel dana sarimpo an hre thei heti hian an te khina rala tangin khuwa in thlir duna nang chuan khuwa chau kha I hmu a ui ero chuan khuwa kha a hmu ba ka kha khuwa a mi pakhat kawr kil